Awle, vawiinah chuan profit and loss kha kan chhunzawm leh ang a, mahniah kha chuan a percent zawng chhuak rawh tih zawngin kan chawk chhuak a ni a, vawiin erawh chuan ih a hralhna maw a leina maw zawng chhuak rawh tih zawngin kan kan zir ve leh thung ang a, het example atang hian en nghal mai ta ila. Example a rawn pek ang hian selling price zawng chhuak la a ti a, CP chu sangkhat a ni a, ih a profit emaw gain percent chu 4% a rawn ti thung ta a ni. Hetiang ah hian formula hman tur bik a rawn awm leh ta a, chu chu. Ka rawn ziah sa ang i hman a ngai dawn ta a ni. SP zawn tur a tih vangin hemi formula hi kan hman a ngai a chhan chu gain percent ah khian loss percent ziak loin profit percent a ziah vangin leh CP a rawn pe sa bawk ta a, chuvangin hemi formula hi kan hmang thei a ni. Tunah kan lo chawk ang. ASP equal to 100 a nia. Profit leh gain percent ah hian a rawn dah sa hi 4% hi kan hmang a divided by 100 into CP rawn dah sa kha eng nge kan tih chuan sangkhat maw. Chuan kan ti pum anga 104 hi 104 a nia ang a 100 a nia into 1000 a nia ang a kan chawk teh ang maw. Chuan a lo chhuak chu sangkhat leh sawmli hei hi selling price chu lo ni ta a ni. Example number 2 kan en leng a hetah ve thung chuan cost price zawng chhuak la selling price chu hemi zat hi a ni ti ve leh ta a chuvang chuan a formula kan ziak phawt leh ang CP formula chu hetianga gain percent a rawn dah sa a cost price zawng rawh a tih chuan formula nei ve ta a ni chu chu 100 by 100 plus Profit gain percent maw into SP ni ve thung ang a chhan chu hei SP rawn dah avangin chuan kan chawk chhuak leh ang 100 Divided by 100 plus profit gain percent a rawn ziak a, 12 ni ta into SP kha engzat nge sangkhat maw sangkhat kan ziak leh ang chuan hei hi kan ti pum phawt ang a hnuai hi 102 nen atan kan chawk teh ang a chuan two hmun two in kan chawk teh phawt ang. Two in kan chawk teh phawt ang a, 56 a nia ang a, two in kan chawk teh leh ang, a vawi 28 a lo nia ang a, hei hi hnih nga a nia ang a, chuan two in kan chawk teh leh ang maw a chaw tet theih chhung 14 lo nia ang a, hei hi a vawi zanga a lo nia ang a. Chuan chu in a la theih leh tak avangin kan chawk tel leh ang. 250 maw? Chuan hei hi 2 5 into 2 5 0 divided by 7 hi lo chhuak ta a. Chu chu hei hi hei a chung hi kan pun tir ang a chuan 7 in kan divide leh ang. Chuan hei hi 7 in kan sem thung ang a, chuan kan han sem vang vang ta a, 8 9 2 8 a nia a zo thei lo a ni chuvang chuan point hnuah hian digit khat hi kan la ang a, hei hi cost price CP chu a lo ni leh ta a nih chu hei hi a answer aw. Umm tikhan kan hrethiam tura ngai ila hriatthiam loh chuan comment lamah khan inhrilh hriat ni ta sela. Kan ziak chiang deuh hlek ang e. Chuan a lehpekah chuanin series number series kha kan rawn ti dawn nia.